Tun tum chu Assam sorkarin an man tak Abu Mazumdar-a chungchang kan ngaithla ho ve leh thung dawn a ni. Kuhva smuggling chungchang do rem tumin ramria a luhna kawngka pui ber Champhai khua atangin bul tanin dodalna a lo awm tawh thin a, amaherawhchu a dotuten an duang diak diakin a rem hlei thei lo a nih kha. Tun thleng maiin Zampui tlangdung leh Hachhek tlangdunga kan kuhva chingtute chuan harsatna an tawk mek a ni. Keini channel atang pawn ramri buai chungchang te leh kuhva tawlh chungchang te kan rawn focus thin a. Ramri buai leh kuhva smuggling chungchangah hian Abu Mazumdar hian sul hnu a nei nual a. Ramri buai vanga July ni 26 a kan inkah tum khan Assam Chief Minister leh Mizoram Chief Minister te chu inhmuin chawhlui kil hona an nei a. Chumi tum chuan Abu Mazumdar hi a lo tel a. Assam lam media te chuan Assam lam mi a ni lo tiin Abu Mazumdar hi Assam lam kuhva smuggling chungchanga an hotupa ber, an gang leader a ni, an ti. Mizoram Chief Minister pawh a thang mawi lo fe hnuah Assam sorkar chuan smuggling beihpui an thlak ta a, sorkar official te leh an puithiam te thlengin an man ta hmiah hmiah mai a, ramri buaina chhuah economic blockade hruaitu lu ber thin Leilapur Raju meuh pawh man a nih thu Barak Bulletin chuan an chhuah a ni. Chu mai piah lamah Abu Mazumdar hi man tumin an ve nasa hle a, a tawpah chuan breaking news rawn siamin Abu Mazumdar hi man a nih thu an rawn chhuah ta a ni. Keini channel pawn kan puang a nih kha. An han chhui chiang zel a, Abu Mazumdar hi Zitkaw hnuaia supplier a lo ni a, Assam sorkarin an man hnu kha engtin nge Mizoram a rawn chuan kai leh tih chu zawhna pawimawh tak a ni ta ni. Kolasib kan journalist lar tak pakhat chuan tiang hian a rawn post a, Abu Mazumdar hi Assam lama kuhva smuggling avanga a bihruk zek zek lai khan Assam lam media te chuan an tarlang a nih kha. Thu kan dawn dan chuan Abu Mazumdar hi police in Doleiah an man a, nuaihza dawn a chawi niin sawi a ni tiin a rawn ziak a. Tin, Abu Mazumdar chu Kolasib lama official programme ah a rawn tel luau a, Court building a sa dawn tih te a ri a, a hit lo thei khawp mai tiin a rawn ziak bawk a ni. District Session Court Kolasib building sak tur lungphum phum a nei a, Abu Mazumdar-a hi official a sawm a nih loh thu court lam thuneituten min rawn hrilh tiin sawm lo member hian eng nge maw a ti ang aw a hman ve hle mai tih a ni. Abu Mazumdar hi engtiang a rawn tal chhuak nge tuin nge bel chhuak a, Assam lamin gang hruaitu pa meuha an chhuah tawh hi a case a rip hmel tehlul nen engtiang a lo chhuak nge tih hi hriat chian a ni ta lo a ni. Opposition party zpm party chuan Kolasib a hmunah rawn kal chilh meuhin press release an rawn nei a, an thu leh hla te ngaithla ila. Pu TBC Lalvenchhunga chuan Abu Mazumdar, Assam lama dan pawisa lo leh Assam sorkar pawhin a ve reng thin. Bel a chhuak mekin Kolasib Fast Track Court thar tur lungphumna programme-a a tel ve ringawt leh Minister ina thlamuang taka chaw a ei lai kan hmuhin a hmun ngei a rawn finfiah thain kan hria. Nikum lawkah State pahnih Chief Minister ten ramri chungchang sawi tura an inkawmnaah he Mazumdar-a hi a tel tawh bawk a. He smuggler case nei lai mek leh kan sorkar inzawmna hi Minister leh mnf party hian sawifiah turin kan phut a ni, a ti. Pu TBC Lalvenchhunga chuan District Fast Track Court hnen atangin Abu Mazumdar hi sawm a nih loh thu kan finfiah a, hnam party intite zinga a rawn tel ngawt hi tu sawm nge nia? Tunge ILP hi sponsor tih leh Mizoram sorkar hian buhfai supply tura engvanga la hmang reng nge a nia? Pathian leh kan ram tan titute hian hnam dang lakah kan ram hi an hralh mek em ni tih hi kan zawhna a ni bawk, a ti. Abu Mazumdar rawn chuang chhuak leh thei mai hi mi tam tak a thawng a, zawhna tam tak a siam a ni. He Abu Mazumdar-a hi Assam sorkarin wanted tia a treatment a pek a hnua tlan bo zui ta a ni a, kan hriat theuh angin March ni 11 a in-surrender a Dholai Police Station-ah. Amaherawhchu, anticipatory bail lamah sela a case dang pahnih avangin an lo man ta tho kha a ni a. Tun dinhmunah hianin kan zu confirm na ah chu lam atang chuan bail in a chhuak mek a ni a, a bail condition vawinia he kan kutah la rawn thleng thei lo a, zui mek a ni tih kha min lo hriat sak ula. Bail condition ah hian Assam state a chhuahsan thei reng em? Mizoram a rawn luh hian tu in nge lo sponsor a, ILP hi tu nge sponsor? Vawinia hian Assembly House-ah Budget Session-ah zawhna leh chhanna kan hmu vek a, kan Minister hlui kan mla, Congress mla ina zawhna. Abu Mazumdar-a hi contractor a ni em tihah khan contractor list pasarih zingah khan Mrs. Agro Fresh Trading Corporation CEO kha Abu Mazumdar-a a GST number nen khan Mizoram Department hnuaiah hian supplier a la ni reng a, chutiang case nei lai chu a ni a. Abu Mazumdar an man tuma breaking news kan tih chhuah te hriatna ti zauva han en nawn leh teh ang. Abu Mazumdar hrelo kan awm tawh awm lo ve. Zitko supply tu mi pariat zinga Mizoram supplier lian tak a nih thu Assembly session-ah sawi chhuah a ni a. Tin, Mizo mipui ten kan ngaihven em em Kuvara rotawlh chungchanga Assam lama hotu lu ber a nih avangin Assam sorkar zawn lai a nih thu te kan lo post tawh thin a, hei mai a la ni lo. Ramri buai chungchanga CM level inbiaknaah pawh A lo tel ve a nih kha. Mizoram lam official ten kan lama tel a nih loh zia sawi teh mah se, Lalabu hi Mizoram hna pawimawh tak tak a lo thaw ve tawh vangin Mizoram lamah chuan an man lovang a tih theih awm e. Vanruai thlak takin kan ti dawn nge? Vanneih thlak takin Assam Wanted Police in an zawn luih luih chu A tawp a tawpah chuan an rek chhuak ta a, Assam lam hian Abu Mazumdar man hi hetia beihpui an thlak atang khan an tum uluk hle a, Kuvara Rotawla gang member te an man a, report ah Abu Mazumdar hi zawn a la nih zia an report zel bawk a ni. Vawiin khan Barak Bulletin chuan Cachar SP Ramdeep Kaur kaihhruaina hnuaiah man a nih thu an rawn chhuah a ni. Hetianga sumdawnna hlawk tak mai Burma tawngah Kuvara ro a tawlh hma hi chuan kan Lal Abu hi sumdawng satliah mai niin hmunphiah hmangin a lo sumdawng ve ngei ni tur a ni. Mahse zankhat thil thuah Abu Mazumdar chu Assam Force thlipuiin a la ta a ni ber tiin Barak Bulletin chuan an ziak a ni. Chanchin kan buatsaih lai hian Abu Mazumdar chu SP Kaur hian man a nih thu a confirm tawh a, Dolai Police Station-ah thu zawhfiah turin an kawl thu tarlan a ni. Barak Bulletin chuan Mizoram Secretariat te nena an thaw ho thu leh Mizorama a tlaktlumna hmang tangkai hian Burma tanga kuhva tawlh chungchangah pawh tax chawi lova tlangin kuhva ro thahnem fe fe te chu custom pal tlangin a rawn tawlh ta zer zer mai thin a ni, an ti. Barak Bulletin chuan an tanna ngai Sanghnih pakhat July ni 26 a Assam nen kan ramri buai avanga kan inka a, Assam lam mi nunna paruk laiin an chan a nih kha. Boruak tidai tura CM level Delhi tlanga an neih ah Abu Mazumdar lo tel ve chu Mizoram lam hruai a ni tiin ziah a la ni a, hei mai hi a la ni lova, Abu Mazumdar-a'n April ni 29 Sanghnih 19 a nupui a neih hian Mizoram lam Minister te pawh an tel niin An source atangin an sawi bawk a ni. Kuvara ro hi Indonesia atanga lo kal niin sawi a ni a. Cachar SP hova operation an neih khu all out tiin hriat a ni a. Milangsar leh smuggling vanga hausa te chu an duhsak mai pawh ni lovin dan dik lo titu a puh an ni a, an veh char char a, An man hmiah hmiah mai a nih hi maw? Abu Mazumdar bakah hian mi tam tak a gang member te hi man an lo ni tawh a, case an siamsak niin Barak Bulletin chuan an sawi bawk a ni. Assam Police ten theihtawp an chhuah an man mawlh mawlh a, kan Police te erawh chuan Central thil a ni, ah thuneihna kan nei lo, Custom thil a ni, Assam Rifle thil a ni an ti a, mi State Police te chuan an ti thei vek si a, tichuan Assam Police te chuan kumin, February ni li ah khan Mazumdara, Abu Mazumdara leh a gang te an cheu darh ta vek a, silai te an hmet puak a, an man a, Mazumdara leh amah puitu Zakira an tlan bo ta tih kha kan hria a. Tichuan tunah hi chuan eng ang pawhin kuhva hi tawlh pawh tum ila, Mizoram hi a pel thei ta lo hrim hrim a, sorkar chakna nen pawh tih tum ila Assam Police in an lo dang ping tawh a tih ngaihna awm tawh lo va. Tichuan helaiah hian hemi a inhnamhnawih mipuite hi mawhpuh tur an awmin ka hre lova. A tir atangin kan sorkarin a thlah dul em em a, kan sorkar hotute pawh a inhnamhnawih ve nia hriatna te nen, sawihona te nen, remruat tlanna te nen a kal avangin thil sualah pawh an ngai lova, mi tam takin an lo thatpui a, sum an lo hmuhpui bawk nen, a kuhva hrim hrim a kha rui theih thil te nena thil sual tak a lo ni lo bawk nen, Loan te laiin motor te an lo lei a, vawiinah hian phurh tur an nei lova, an motor hralhna tur an hre leh tawh si lova, tunah hian kuhva eng emaw zat a inchhek khawm mek a, tikhianin a tuar chuan an tuar dawn a ni. Heng zawng zawngah hian a mipuite mawh hi a ni lova, Kan sorkarin a chawm lian a, a tawpah harsatna in a tlak buak leh ta si a, an mang an pui ta a ni. Tichuan, helaia a hotupa ber Amu Abu Mazumdar-a hi kan sorkara buhfai supplier a ni tih kan hria a. Tin, tuna kan sorkar kan CM zahawm tak CM a lak luh a nih ni khan VIP zingah a lo tel ve a. Sawmna card dawng zingah khan a lo tel ve phak hrim hrim tawh a. Tin, sorkar thar lawma Chief Minister Bangla a mla zawng zawng leh Minister tena an nupui te theuh nena dinner an neih chung pawh khan choka lam in charge a lo ni daih tawh a. A ni chiang khawp mai. A nupui neihna pawh tu tu te nge zuk kal kha le. Minis pakhat in sak floor tile chu a thlawnin a phah sak vek bawk a. Min lo tihbuai chuan ka duh ai thui ka sawi mai thei ni. Tichuan, nikum November ni 25 ah Assam Chief Minister leh kan Chief Minister te Delhi-a dinner eina ah a tel ve leh ta daih mai a. Chu chu Barak Bulletin in a rawn chhuah ta a. An chhuah dan chuan hei vawiinah Mizoram Chief Minister ina special guest a CM level meeting a a hruai a kha man a ni ta a in an rate e tih kha an rawn ziak ta a. A Barak Bulletin a lam chu vawiin thleng hian engtin mah kan ti ngam ta lo a ni. Tual chhunga a chhuah chhawngtute erawh chu kan vau deuh ti tih ta a. Tichuan JM Barua mla Political Adviser chu Chief Minister Assam-in chiang takin a rawn sawi bawk a, he pa hi kan kan CM hruai a ni lo, Mizoram lam rawn hruai a ni, thlalakah pawh hian a chiang e a rawn ti a. Tichuanin kan PIO to Chief Minister-in thuchhuah an siam ve a Mizo tawngin. A tawpah khan ani hi Assam CM lamin an sawmna anga he dinner ah hian lo tel ve a nih a rinawm tih hi Mizo tawngah kha chuan a tel a. Sap tawngan lehlinna ah kha chuanin an letling tel ngam ta hauh lo mai ni. Dawi ruk deuhna hi chu kan nei tih chu a chiang ta a. Tichuan, vawiin thlangin a tlan bo a, Khulaia a nau Zakira tlan bo kha khutah Chhimluanga Drugs an man neitu pa a ni an tiah kha Champhai Police ten heroin tam tak nen an lo man leh ta a. Chu Zakira leh vawiinah hian Pu Speaker, kan House Leader zawm tak mai thlalak dun an viral chiam ta mai te hian kan awm hi a ti nuam lo va, a mualpho thlak kan ti a ni. Kan rilru a na a ni. Talk or I am going to talk. Sir. Yeah, we I am invited my Himanta ji for a dinner. Since we are good friends, we are just like brothers, and then we have a very good time. And tomorrow we hope of meeting uh, Union Home Minister Amit Shah together. And we try to uh, increase the friendship that we have all along. And so we have a very fine time. Thank you very much.